heng mi fing pathum Socrates ate tin tir ko polate tin chu mi pia lama chuan a chanchin kan soiban lo tun tuma nge po a chanchin uluk le chip chiar taka kan soi Aristotle te hi khovel hian angai hlu ema chu wang chuan Socrates ana he khovela thu fing tak tak alo soite han ngai thale ta ila chu chuan Socrates a fin zia hi a chanchin la shelo te po thei kan ni a kan fe le zual ome chu mi nuwa chuan Aristotle thu soi fing zual te kan tar lang le don ani Socrates hi Greek mifing philosopher ming thang ber te zinga mi ani a abik takin tir ko pola nen hian an hun ton le anin zirtir dana in anna tam tak an neya Socrates ana zirtir thin te chu mifing ber kani na chu engma ka hriat lo zia ka hriat hian ti in asoya mithiamin ti tak tak te kha zo na kha azota atopa chuan engma an lo hriat lo zia a hriat chu atir le thina chu che chu tir ko pola po in ama fin na le thiam na kha nom ne rabbis angaya pathian khonga ina chokha a chuana ni thu a soi fo ni ka Socrates achon taksa hi tharau tan in prison angin asoya thi na chu tharau tan zalen na ro puit zok le thut tak muna an kalna man ruani thu asoya tir ko pola point hele kan taksa hi tham ten tangin asoya kan thi nuwa kan taksa thar ro pui zok kan nei tur ro pui zia asoi na sa hle ani Socrates a zirtirna lian tak chu mi in thil tra a hriat chuan thil tra ati mayang thil sual kan ti na chan chu kan hriat lo na ignorance wangani ti in Socrates a khan soi thina pola ero chuan thil tra kan hriat po a kan ti theilo na chan chu sual ke mania wangani ti in asoya chu Isua Krista mang chofa ti dam thei chu sual chu ne thei ani thu asoya ni Socrates chu Athens kwa a thalai te real ruti chiale pathian dang bia a pu in hlotha helmlock in tirin thi tirani a lau mi lovin athu tak puan chu thin awangin an pu na chu apom thlaka thi phani kha pola po chanchin thra thu tak apuan zara wangin ti du da na atopa chuan martar lo ni ta hiala an pani thi na hi hlok na le zalen na angin he khovela te hian kan mutheya an ro puina po kan hria ani kha tir ko pola le Socrates ro puizia kan soi cham chi a Aristotle ro puina te ril na te